In zavaiin chibei vek ula hei tunhnaiah V-day a lar khawp mai a V-day kan hmang zo chiah a V-day hman dan pawh in ang lo hlawm khawp mai a chuta V-day hman dan tum loh deuh hmang te nizat thlak deuh hmang te tiang vel chu kan en ho dawn a ni awle thu tam sawi lovin i lo en nghal teng a pakhatna chuan hei hi a ni bialpa nei lo tan free service e heu le khaih a remchang a va hai thiam ve aw he video hian single a tum lo a ni tih hi lang chiang khawp mai a chiang thin e pangpar ah chuan chocolate hi ka ngaina a sawi ve mai mai kei pawh ei tur ai pawisa ka duh zawk a chuan ka number ka g pay na ni nghal a sawi ve mai mai nia tunlai nula ho lah hi a pawisa pawisa ehe hei chu teddy bear a fa lian fe hmang nuam leh bik mai mai pahnih khu a dawn nge a pek tur aw ka ti a mipa zawk a nih ka ring a mipa hi chuan an dawng a hmeichhia an dawng tlangpui mipa hi kan pe tlangpui a a van nei dawn a bialnu chu teddy bear lian tak nei dawn a nih hi. Thirtute ka lo pawt chat loh cheu anga hei he ka channel hi nangmahni vang chauh a awm ve thei chauh ka ni a in tel lo chuan engmah lo tak tak ka ni chuvang chuan in hmaah thingthi leh kut suiin ka rawn dil duh a in khawngaihna khawngaih takin min lo subscribe leh hram teh u tih kha kan sawi lawk duh a ni. Ehe hei chu e a pawi ta traffic police station lama V-day a hman a ngai tlat mai eng emaw pawh chhiat zeuh ni mai a nei ni mai thei teddy bear lian pui nen kal ta vah vah mai ni ka fapa valentine's day ah hmeichhe tan engmah tih sak a ngai lo i sum bak an duh lo i hi khawi a den ve. Nangmah ei tur lei la, puar deuhin awm la, i naute hi lo duat zawk ang che, nangmah kha ingaihtuah rawh, hre reng rawh. Eheu! Hei hi chu a dik em hmeichhia te kha? Mipa atang hian sum bak hi in duh miah lo em ni? Sawi teh u, hmeichhe ho tak hi chu a ti ngalo nih vaih chuan. Valentine nei lo nei ve lo te tan tum kau ni lo la thleng dawn ni e ni khawp mai vi dei hmang nuam hmang nuam ve thei lo te pawh good friday te pawh lo awm a nia an la hmang ho luih luih ang chi tawh rawh eww hei pawh nachin ami he teddy bear hi a hrang hrang a nih dawn hi hei hei chu r 15 a nia. Nichina police station an hruai kha ni ngem aw a lian khawp mai mihring tiat lawih mai ni a van nei thei dawn khawp mai a tun tum video ho chu nula ho in an chhawr khawp mai. Chuan hei pawh hi ania hei hei chu video hi hmang nuam lo lampang a tang hi ka ti lo ka chan lutuk a video hi kan tan engmah awm ziam lo te chep thla hmak mai a ni. He ni February 14 hian kan tan awmzia awm lo a ho engmah awmzia awm lo kan chet ta nghal dawn a ho lutuk engmah awmzia awm lo. Min tina tu mai mai a ni kan tan awmzia awm lo kan chet ta nghal dawn. Engtin nge ka number kha i neih theih a? A har lei nem. Midang a dil theih a, engtin nge dil miah loin ka thinlung i neih thei zawk a? Aii thlum leh mai mai sawi tha maw? Ni ve khawp mai. Nula ho hi dil miah loh te hian kan thinlung te in ngaih daih theih a. Rawn leng la chhungte tumah an awm lo. Ka insi peih tawh lo i hi. A phakar thiam kan ti dawn nge ni, hmang tangkai thiam kan ti dawn nge ni. Ka insu peih tawh lo tia reply a ngai tlat mai a. Cheng sang ka zanga pay deuh gpay bial nu nih man i deuh tlawng chuan enge awmzia aw mipa hi a va pay zawk nge mipa hian a bial nu a va pay zawk a bial nu va pay zawk tur a ngai ang aw hmeichhian a dawng zawk tur a ngai ta ila polite track track khawp mai. Sum leh pai hi chelek lutuk loh hi a tha. I sum nei loh hunuah an kalsan mai ang che hmeichhia te hian maw? Ka kawp lo che ka ka tih pawha i awi lo chuan ka thil pek che kha mi pe let vek rawh a hei a. I zakem t-shirt chhe te kha maw chhuat nuna kan hmang tawh e. I thil min pek dik tak zawk chu rilru hana anxiety hlauhthawnna thinrim reh theih lohna lungngaihna rinhlelhna heng zawng zawng hi nei let vek rawh zawng a kai a a buai thlak a ni a khai a fuh lo ve a ni hi. Ngurpui ka van duh ngawih ngawih tak che em? Ka nun zawng zawng hi dam chhung ngei tan chauh a hman ka duh tak zet a ni. Kei chu ka hman lo a, ka thiannu Rini hman a. I thiannu Rini chu min lo, i number chu min lo pe thei ngem e khai aw. A truah tawh a nih hi, a truah tawh maw? Pui rem rem e, tih pui hmak mai, min duh loh na na chu maw nih pui ngai lo, min duh tawh i nih pui hmak mai tur. Hello, kei pawn ka duh che alawm. Keimah in, keimah in sa rama naktuk ka hnathlan tur zawk aw. Lem hrilh kual ru ler hlawm ropui se khai a. Hei tak tak ami le. An fiam thu lo chu pui ve khawp mai. Hello, kei pawn ka duh che alawm lo te. In sa rama kan hei tik tawng mai lo. Hei hi Mizo nula nih hmel a Facebook post ka hmuh ania hei. Video ah chuan vaipa nen an hlim hmel khawp mai a, a hmel hi ka rawn ti ber deuh mai ang a, court vela min khin ka hlau ve tho a FIR velah ah zia lo thei khawp. Ah kei a inthen rawh tih vanga lo inthen ngawt tur emaw pawh ni chuang chiah lo a mahse video ah Mizo nula ngei mai na tiang a vai a hmanpui kan ti dawn nge ni ah. Thik thui a chhe thin a ni. Mizo pa, Mizo tlangval rilru thik thui lo chhe thin a kan Mizo nula te. Mizo mipa ngei nei turin kan fuih thar leh teng cheu. Tin, chutiang zelin kan Mizo mipa te pawh kan nula te duat thiam ila, kan nula te hi humhalh thiam ila. Tichuan hnam dang lakah hian an kawi an kawi lo mai dawn a ni tih te kha thahnem ngaihna khan sawi leh hram duh a ni. Ka ngai ngawt ang che, nia nang pawh min lo ngai char char ang che, hum ka ngai reng che alawm. Nia chhum lo chat lo khan ka tih na ania i thian te pawh kha ka hming hlir in lo ko dawn e khai a. Sangha i man ve pawn ka hming tho in i lo ko dawn nia min at chilh bawrh a khai a. A thik thu chhiang ania hauh ana ka ti dawn nge ni. Awle engpawh ni se tirte village thianghlim tak a i lo hman ka beisei a, lo hmang ta lo ni pawhin nakinah a rah a lo a rah lo chhuah pawn. Huaisen taka pal tlanga hmachhawn turin nula te tlangval te tumah fa fa ti tla lo turin kan ngen chauh va, huaisen taka pal tlang turin ka ngen chauh a ni. Tun tum atan chuan kan duh tawk reng phawt ang. Lo enkawl tha la, min lo chang reng che, mangtha ri vek phawt ule.